ole rapchung channel chung kwate kumthar chi bai vek ole hei kan chol rei wang hle maya in mai za om hle mai kum sang ni som ni le pali kan lo chuang kai ta a heng te hi kan that bik wangte kan fel bik wangte kan phu bik wangte ni hau lova pathian khongai na wang liao liawa kan chan ani a alom om hle ani kum sang ni som ni pathuma khan mi tam tak mi thiam tak tak te mi fel tak tak te mi tha tak tak ten mual an liama ama ero chu ke ni chu kan that wang te ni hau lova a khongai na wang liao liawa kum sang ni som ni pali kan lo chuang kai hi alom om tak mewani lalpa hne na lom thu isoi thewang u ole tu na chuan hai ko ta in phiar ruk na Thomas de pa kazia letling tu vandal tluang an namte kan ngai thau ve thung don ani he thu hi lal iswa hun lai chanchin kha ani a angai nom hle maya ngun takin kan lo ngai thla theu don nia anas su achen nalal ina ama rom zau tak maya chuan ama chawina thu a hrui hrual var moi taka chei a khoi nuap chu thla in alu lam chei moi na chhuat lai lum reng chu amel deuh reng boka he alu khum hian van tlang ma a po ama ro puizia tilang tu ni a hria ta wangin a chuang hle nge a chu ba ka chu alu chei moi na chuan minaran deuh ho te hmu a chuan a ro puina bel cha tu ani ve boka an nam zinga mithil ti thei tak pakhat ani zia te po a hriat thar tir le po chu anima na boy reng a hun hmangral thin chuan hemitlai hian na poimo tak ti tur anei tatlat mai ati dan pa nga in afapa benjamina tempula in thoina hlan lai chu en thi thlai turin a chuak ta a benjamina thil ti fel lo dan hian mi soi akai dewa a office a po an soi sel na hi adong photo a puithiam te hne na tang le heroda ko ta tang hian soi sel na adong dun fo ani azing in thoina a hlan zo nu in bazar le tempula te kalin a hun a manga afa te ho na tho na te chu atlo kwal zela alal in ro pui taka akir le chuan chofa khun po alani lova chuti lai chuan aro rel na hmuna ama lo ngak to mi chang te chuan an lo ngak reng to a chung ho har sat na sang te a han chin fel zo meu chuan khwa alo tlai lam hle to maya ti chuan ama chawina oma afanu tabithi nen chumi tai chuan zanri akil ho tur anni sherengin afanu chu cholha dampa in lungoi takin alo ngak ta a ana si puithiamatan rom sarkarin kumsom ni chungatan an ruat ani a he puithiam na thok tura ruat ani hi herod da terror sa puina fang ani a rom sarkar ne na tho ho na tha an ne wangle athil pek lo hlan to hlutak tak te chuan puithiam ani tir ani ti hi hairwal ani lo nima sela ana si puithiam na atanga paithla kani hian kumria chau ala thok mana tempula hian sumdon na lian tak adina anasa bazar ti ani hial nge ani heta asumdon na hian in thoi na lam thila te atlak nyam pha in tempul rongbol na lama atlak chiat pha hle boka chutiang khopa asumdon na lama rilru aput na chu soiselin romlal ber hne na hial thlen aloni ta a rom ho te hian athil ti dan fel lo te chiam mu chhuwa tur an nation lo heroda ma a po chuti bok zuda ho namdana thiam achan lo na soitur hriala an om chuang hek lo mi puite rilru a chuan puithiam lalber chuan a hna chu athi thlengin athok tur an ngai maya ma se heng thil neu wang hian Israel te chuan puithiam lal pahni nei an lo du ta a pakhata chuan anas chu zuda ho chuan an pom ngala Sanhedrin ho zinga president angin anda tangala Sanhedrin hi Israel te zinga sa kholam ro rel na sang berani a adang le chu roman ho nen lamatanga ruat ani a chu chuan office lam na achang deuh bik bokang mase anas chu dana ro rel na pahni kengkop angin angai theya achan chu afate panga ho ta na chung pui thiam lal na chanpual te sumtam takse nga alei thin wangani
heng na sang chel tur hian a sen po a in seng na sarenga heng a thil ti hian har sat na te chu thlen thin ma se puithiam na chu an chung kwa chuan an chel reng thei thowa mi puiten tempula in hlan tura an kalchang po in thil dik lo le fel lo mu tur an nei ran lo ana se chuan benjamin chu eng huna emo ban alo ni huna po thil ti dan tur arwa man fel vek angai ni ana se chuan tabithi chu ngaklel taka thirin a pindan moi taka cheya chuan a thu a he pindan hi moi taka chei ani a hausakna chena inti hlimna hmun atana a man thin ani ana se chuan chung pindan chei moina zo zai chu a bazar sum don na ina aron thlen sak ani ziale chu bazar hausak na chu rom sarkar hnen lama har satna siam tu ani si zia te chu angai tu newa ni zung omda na tang chuan ni po atladon trep to ani ti chu a hriat thei maya chu ti chung po in ami nga chu alo la thleng thei chuang si lo tlaya in mo na poimo tak an nei tur shereng si a chu ti taka nga ngai chu eng ti zia chu ni takang mo ma se ti hian angai to le te zoka tabithi chu ma ni thudu ve tak mai ani anu achun ve na lai tak ani khamo ti in tabithi hi anas an anupui kumsom ni don lai kalta thita ne na an fanu nei chun ani ana se chuan ngaklel takin achia hlo ko na bel a han metri tuara dimasa alo kalwata ana se chuan khoya nge tabithi hi abodai tunen nge ankal akal na tur po ashil lo che emni a han ti tuara dimasa chuan apu mit mei chu ngai chang tak hian ifanu chu chun chu e kham khan achhuaka bazar atanga athil le ken hon puitu atan miriami a hroi tel bok an tim de uleka asoizom le gamaliel school thenga akal tur thu chu asoya temple kho chaklam bathar bulloka zerna mun asiam kha isya angchumo ati ana se chuan kashya ati hlurmaya ma se avatlai to em si ve ati le shama achia lo chu kutzai zira kaltura shilpa chuan alo thlen vele ka hnena local tirang che ati chutia ana so ril rubuai le man mo taka a phi ruai lai chuan tabithi le miriami chuan gate an lo thengta chu vele ana su a tho thuaya dimasa akowa dimasa hnena chuan nem duai le thupe tak loi si hian tabithi nen so om kadua khonwar hanchila kan ti tur kan zo ma chu tu ma ti buai chi kan nilo ti shebokang che o takana kan ei tur thil tui nai tak tak khan ngai to bokang che ati chu pindan zau pui maya tabithi alo lu chuan ana se chuan hello kadu tak ti in chibai alo buka khonge ibodai chule kalo ngak reng to che asin khwate athim to si jerusalem ko thler vela nangma chawa ikal tur chu kangai to hle che asin ati tabithi chuan kapadu tak ingai dan a thak mai enga nge min ngai to adu ni keima chawin ka kal hleinem miriami ka shwaya solapo kanrualin akal ve alom ti ina changa solaming alam ri chuan anasu akhoi hle a chanchin han soidun po achak le na an hun nei chu thildang hanrol man narwal an silawa chuti lai chuan dimasa po chu treya ei tur ron choi lutin alo thleng ve ngal dera sia hlo dang te chuan thil dang tul anga piang puan thui par moi tak taka chei milian ten an choi laya romol anga an man chi te tuilum kutsil na tur te do kan chei moi na tur huan pangpar te chu an ron chop sang boka ti chuan ana se chuan tabithi hne na chuan du tak vo in lam I tha mo a hanti tabithi chuan tha e ka bazar kal chuan I na lo hau tak dan le mi puite kho sak dan mak tak min hriat tir ngot mai ti in a changa ana se chuan mai thina tabithi thingtlang pa ho hi zong mol takan nya mundanga tlom tak taka an lei thei thil te po hi leidu lovin tempula mi nge an lei thin chu chuan an ngai ati thave tlat
so an ei kham chuan Dimas a alo luta an chu ei na te chu a han seng zung zunga kapu adang karon chople du angem ti ina zot ngala Anas chuan angai to love min kalsan ro ka ko le ma lo che chuan lo lang le to swang che ati a Dimas a kalyam che atia chuan Anas chuan tabithi lam chu a hoya engma soilovin hun engmati chung chu an ena sola chu bazar tanga in ruala kalvezel angkhan isoya a han ti chuak ngota tabithi chu abu ngau ringota a chang ran lem lova Anas vek chuan eng ang che a in mel hriat nge in ni a enge ati ve khoilam mi nge ani a eng chung ko atanga lo si lian nge mo ani reng le ti in muang chang le phim khur taksi tabithi tong na hun siam man lo loi si chuan chu zo na chu an zo char chara tabithi chuan o kapa adu mata che kanin kom nge ema chu ba ka kumtluana in mureng reng kan ni te chu I hrefe kalom engtia tuna taka ingai ventak viau lem le ti in changa Anas chuan thin urmel tak le ti tak deuh mai hian kadu tak achan chin chu ka chuya ka mu fia chu enge apoina ati ta muk maya tabithi chu in petru teu chungin a thu a moi chu soi nei ni om takin a phudeu dat boka ti chuan chu tiang thil isoi mai thei chu hriat thiam har ka tingot mai ani hi kami mu to zong zonga chuan makkalati ber ani hialang mi fel tak le thiang hlim takani a engtin nge adik lo na hria ni om taka I han soi mai thei chu le a han ti ve ta shama tabithi chan na le sola chu ti taka atana wang chuan Anas chu a in beng dai le deuh hleka a o te po chu anem le ta dewa kashia e kadu lai kadu tak tabithi thil ishiat thiam ngei tur chi a omtlat mai kadin hun buai thak dan ka han hril fi angche ati a rom governor le Heroda kot tene na an in lai chin dan sei tak le buai but tak mai chu a hrilta a afapa tu ber emo chu puithiam lalata na abei sei thu te chu a hriat non tir le a chu chuan thunei na le temple en kol na changdon si a temple bazar te chu an chung ko ei mu na ber ni a engtin nge he an sum nar hi an chan reng thei ta kang ti te a hril ta zela atopa chuan Anas chuan tabithi mela thaphan na le lungni lo na lo lang chu a muta a fanurin om na le a hmangai na tran chan chuan muangrui hian ti hian asoya tabithi kadu tak ka fanau pang ber ini a ipa tar thei tak kadam chunga ka na tho te min chom dol sak tu tur chu ini a min hmangai chuan levia chi ami nge pasalatan na yang che namdang reng be sei thei ini love atita chuar maya Anas chuan sola chu Tarsas khua ami Benjamin chi apiang ani a hailo ti tabithi chuan a hrechiang le a Benjamin chi ami te chuan puithiam na sang an chel theilo ti po a hria a chemia lovina thu a angai tu ana ero chu awak dar na sa hle thunga engwangin nge nula dangte ang poka a hmangai tak chu anei lo bi kang le engwangin nge chung bazar hausak na mai maya chuan anun a hlan bi kang enga nge levia chi kher lo chu puithiam lalatana an hman theilo le ti chuan tabithi chuan ma ni chaw omadu a tho mai a han tuma ma se apa chuan abana alo chela kadu tak khongai takin thil pakhat chau kan omdun chung hian ati theidan kong dang tal enga nge kan soi lowang ti in achela ti chuan tabithi po chu athu le a atana mi hausa le ropui sumdong milian alo thandan te chu chuan a unaw te temple bazar en kolna a po nasataka apui thu te chu apa chuan a hrilfia a ming chu kaifa ani a ani nen chuan hlim takin in om nge yang ti ka hria kan pia tlang liam I unaw pa te omna lama hian in ropui tak aneya zopa khwa tuipui kama nipui laya khosak na atan nuam tak tur in anei boka chialo tam tak te nein indu du in lei thei bok dona chu ba ka levia chiami ani awangin puithiam lalatan po harsat na ommya lovin a man ngal thei donani
athu soi nu nung ber chuan ngai to ana poimo tak asiam saka Heroda chu Kaifa puithiam lalatan ruat tura athlem thu theilo ani phei chuan tabithi ne na han in nei tirna chan tur omin ashelova ti hian asoi zom zela zan in hian Heroda kai zaweng tu chuzanen in mu na poimo tak nei kan tum nge asin in rem siam dan ngai tu ho tura local ani a chumi zo chuan Kaifa nen in nei tura kadu don le don lo che chu ka hre theyang min lo hre thiam la kan in kom na tur kan lo ruwa man vel to ange ati a tabithi chuan thopa in apa chala chuan a fopa ama room lama alut ta a anas po chuan a khwal lian thlen tur ngak chuan a local na lam tur kong kalam chu alo ngai ven ve tan ta a chuza ne na kan inkom na hian omzia anei theiber don ani hi ati a bathan hnuai lama thom aron omta a mi poimo tak lo leng tur chuza chu alo thleng ta ani ti a hrengal maya Kaifa tabithi le sola te pani po in mu a hlim taka tabithi in apa ne na inkom na an nei na muna a hruai vel ni chuan Kaifa po chuan veng le lama chuan anep noi zor na dor buai puin a buai ve hle a thalera sanghong sei khala tolai lir ho zinga zin ve mai thinin bul atan chho hret ani a zoin sumdonga ramhla tak taka te zin kwalin a in peipung ve hret zela ama nge in tolai lir rual caravan te chu alo nei ve thei ta hiala tuna phei chuan Jerusalem khopuya mi hausa ber pol alo ni ta hialani kumsom thum chuang zet chu leile shala sumdon vel bak chu ti dang anei lova chuna chu ei pa a chol ha dam na hun ane thina ani lo le a in saklai kanin awak chuak bok thin ma se hemini hi chuan ti tur poimo tak mai ane wangin ni dang anglo takin a hna tho chu chhun lai po a tho zom zela tlai lama ban ma atum ta zoka Jerusalem Kaifa chen na veng chu Solomon hun lai nen khan aladang lamte chiam lova veng dang te ero chu ti chiat le siam that an tok jing le a ma se tu na alandan mai hi chuan dor tereu te le triau lai lung chunga bung ro hlui hlon lo in tiang ur te chuan alandan alatipa ngai hle a dorte deuh le lian deuh te thil chi hrang zor na bazara te chuan Jerusalem mi pui te chu anji noi reng boka chung mi pui kara chuan naupang te chu in biruk siakin anlo in sul pel ve nak reng bok nen thil rit tak phur sabeng tung te po chu a khal tu te chuan anlo khal ve lau boka dor pui thaler lampan chuan Kaifa po chu akal ve chur boka mi hausa te in chei moina turata na rang ka chak le tang karo cher tu ten na an lo thok mul lai te chu a thlir vunga he bazara hiam Persia Media Egypt Italy le Greece te thil thar chhuwa te po lei thein a om boka Kaifa chuan mi te indoor vel chu mu nuam ati hle a ama lama hlok na lo thleng tur ani po a hailo khwal zin ten ren lo taka sum an han mang huaw mai te chu mu nuam ati hle ma se aril ru chung rila chuan mu sit na chau lo chu engma danga om lo ani ngai chuan chung ho chu mi a mai mi mol pui thuna a thak taka in ngat temple rong bol na ina a phuar khom dan le zol nei te ring tlut mai mi an ni a Kaifa chu dor lian tak pakhata an lu chuan dor nei tu chuan za der takin chibai alo buka nang han mu che hi chuan engkim mai hi felvek main ka thin alo tilua ma Kaifa chuan engkim a tha nang nge itilom om thin in lo dam tlang ang chumo ti in alo chhon ve boka kan that lai takani kan hrisel na lampo a thaviau ri Trei seba atanga iron lak chi kha kan thal zo trep to ramdang mi ho hian andu mel khop mai engtik nge adang inei le theyang Kaifa hian dor chi hrang bung ruwa a supply thin Kaifa chuam ka caravan hi engtika nge an kal le don ka hrecha lova kalhen ku chu a po ani mai theya ma se tuna chuan thil dang dewa rondor che asin katum ati a Jeremia chu ahlim hle a
Zoi muang le phim khur deuh tak hian in nei thil lam chu an soi tan ta a atan chuan in nei lam thil chu thil thar tak po ani ve a thian tam tak lo pol ve thin to ma se in nei lam thil hi an lo la ruam man ngai lova Jeremia chu Jerusalema in nei na thuam supply tu ber ani ti po asia a athil hriat du po Jeremia chuan ashil thei ber don ani ti asia a in nei na a hian mo nei tu te mo phur na le ti tur te chu enge ni angle ati ta phong maya Jeremia chuan thil tam tak a omang chu monu tur te din munazir ani bere mi hausa tak fanu nge ani a thingtlang re thei ber tak kara seilian thingtlang re thei ber tak kara seilian Jerusalema milar takle hausa tak kara seilian nge sadukai te hial emni jok an re thei le hausak dana zirin asen so thak leile asin ati a kaifa chuan phok deuh hru hian nia mi hausa le challang tak chung kwa ami tur anga ngai phot ila ati a Jeremia chuan chutiang mi ani chuan mo nei tu chuan thian pol ho an nei thina mi som panga atanga somni borvel an ni deuh bera chung chu mo nei tu thian an ti maya chu mi te chuam in cheina hran bik deuh midang laka hria hran theinan an nei angaya in nei na chuan ni thum chuang lai te alo o phei chuan an in cheina chu thak dang lam sak theu an ngai le ngal a han ti le a chuta kai fa chu ameng phok le deuh hlek mai Jeremia chuan asoi som zela mo nei tu chuan molom na roi an bua sai hian an misom te hena thil pek engemaw an nei zia thina mo thian te hena chuan thil thadeu bik engemaw an pe a midang ho hena chuan thil moi hnai engemaw dang an pe ve thin bok ati a kai fa chuan eng thil pek nge an pek thina tu nge chitiang thil chu ti hnung berle ti in alo zot ve wata Jeremia chuan Benia fapa Josepha le Josiah fanu esterite an in nei kha ila sia ang chumo khamitum khan Josepha khan a thian te hena rangka chaka chei ngun ape a midang ho te kha chu tangkarongun ape ve thungani kha achang phei chuan thian hena hian sakor emo sabengtung emo hi an pe bok thin atlang puin mo nei tu hausak dan le pokda nazir ani ber mai ati a kai fa chu abuai rutan le a thil final ngal mai lova han ngai to non le deuh tha in sia a kalmai tuma tho wai pa in kalaron kal non le zo kange in nei thuam hno tur lam chi atana sampul tur puan chi sang sang te iloda khom deuh don nya mang tha ri mai le ti in kong kalam apanta a Jeremia po chuan kong ka thenga tha pa in mang tha le thamuan na in nen omro se ti in atha ve ta a achia hlo in kaya fa lo ho hun lo thir reng chunga rong alo bol mal mal lai chuan kai fa po chuan a in lam chu apan ve chur chur boka a chen na in chu asum nga dan ngai to chuan ate hle a ma se anuamin chia hlo te tan po room nuam tak tak a om thlia a achia hlo Samuel hna chuan thupoimo lo theng a omem Samuel a hanti a ani chuan omlo kapu ti in lo chang maya kai fa chuan vo in tlai hian anas an hne na tanga thu cha engemaw ka hmu kalo in be sei deuh hlekasin chutiang thu cha lo theng a om chuan ka chu ei lai po ni se min han thil tho tho don nia ati a chuti lai chuan sia hlo pakhat hian kai fa ke sil na tur tui cho tolin aron choi lut meka ake te asil zo chuan cho ina room lama cho ei be sein aluta Samuel a chuan zuno aron la a zoi muangin no moi taka chuan zu a han this saka kai fa hi palian tak nima se thau nek nok ang chuan alang lo mit khur thuk dek duk nar lian koi kom de uvon heni a akhabe mulpo sadukai dang te ti ang boka nal taka chei ani a kai fa chuan zoi muangin cho a eya asum don nalama abuai na zong zong chu da tha in tabi thi ringot mai chu angai to a hetiang tak hian tuma alangai to ngai lova ma se aril ruhlim zia ero chu a in hrechiang hle a achia hlo Samuelan anas hne na tanga le khalo theng aron pek lai chuan cho po ala ei kham fel man meu lova chu le kha a chuan ti hian alo in zia ka
Kaifa chuza nen in mo na thatak kan neya zan in chu min ron tlo ve lok theilom ni I theilo thu I ron soi ani lo chuan kalo be seidon che ani Anas a chiar zo vele Kaifa chu phurna le thatho na chuan aron tuam ta thut mai tun ma a alo la shet ngai lo le ala to ngai lo khopa phurna chu alo so chuak ta a zuan vak vak mai te lam chiam chiam mai te le zai vak vak mai te chu achak em maya a chia lo Samuel chu a au ta chul maya Samuel khonge I heta lokal vatte ti in a ko tuara Samuel hian apu Kaifa nena hian kumsom pariat lai lo thok to ma se tun tum ang ema apu hlim mel maktak hi ala mungai lo renga apu ko na changin heta ka ome kapu enge mindu na inei tak le ati a Kaifa chuan Samuel ka kor thar le kalukhum moi taka cheitele Damaska khwa atanga tel rim tui kan leite kha han lawat wat ula mi pani in puithiam lalber Anasa in thlengin minzui ngal ro u ati ta zunga hetiang tak hian thu ala pengai lova ma se veng tu pani ruai chu thaber tura angai tlatani mi pathum te chuan zan re tak mai le thimrui hnuaya chuan puithiam lalber Anasa in chu an panta a Anasa in an thlen chuan chiahlo te chuan Kaifa chu room zau tak mai Anas an alo nga reng na hmuna chuan an hruai lut ta a Kaifa veng tu pahni te ro chu bathara chiahlo dang te zinga chuan an chambang ve ta a ti chuan Kaifa chu in chhunga chuan aluta Anas chuan lo leng ro ka thian du tak tun ang hona in mu hi tlai itilu tuk lo tura kan ngai ngota I buai viau thinang chumo alo ti a Kaifa chuan buai shan love lo len hi ka chak te asin nang chu I tha ang chu kan tingota tabithi ve thung hi enge a chanchin le a han ti ve a Anas chuan tabithi po a tha a mel po adu om tol mai zan in khan zan ria te kan kil hova I chanchin te ka shil nuala Heroda ka izaveng tu chuza in minron tlo ka be sei thu te ka shil boka Heroda kha alakal bo chewani ti chu isya ang chumo rom ko puilama athang bowa tuna hian mirakas a kol siama a ani ome a unau pa Philipanu pui anei sakha isya ang chumo an kho sadun ta a kan kal hlen ku thi azo ma chuan Jerusalem lama alo kirle ngam chu karing chi alo kan thu soi tur dik tak lam kha in thir jok te ang Heroda hian Benjamina na tho dan fel lo report hi adong nuala chuza min shil dan phei chuan Benjamina chunga hian a thin rim viau ani ome puithiam lalatan midang ruat mai adu thu te min shil bok chuza hi pazau tak mai alo ni hlau hi kan van nei ngot mai ku droi the aliam ma chuan engma kan ti theidon lo ni ti po min sha thiam pui viawa in nei na hun thatak te min la siam sakin I na tur ti fel na hun rem chang min la siam sak thei nge yang chu mai ba ka chuza chuan kan khotai na konga mi shet thiam na thui tak nei ma se a hlo pek kan har sa chuan angai thiam don hau lawani ti zudami ani atang hian I she thiam mai chuan ka ring Kaifa chu athu thar sia chuan athi phur le na a atong kam chuak ero chu a in thlashung o hle thunga Anas an in nei chung chang a soi khan ati hlim le zwala zan rei tak thlengin thil ti vel dan tur ro manin an ti duna Kaifa chuan Jeremiah mona alo nei masa chu alom ril ru hle a kong engkima thil kal mangle a hau tak dan alo hriat lok tir ve de uwang ani bera in nei hun tur ni te an ruata in nei dan kalmang tur te mi som tur te an soi ho dun zela chu in nei na asum le pailama an tran dun dan tur te chu an rel ngal vek boka Anasa chu apok le a Kaifa po in sumtam tak sen chu a huam boka an zan lam ti chu an tui dun kher mai tabithi khan engain nge alo ngai ve don ti reng an ngai to changlo sola tabithi chuan apa te in bethom chu a hre pharenga a thin lung chu chhun angana alo nita a tholop flopa kongka akhar thuaya a pindan lama manmo takin atlan luta khuma chuan a bok ngal thopa
apa te pani in biak la thu chuan aril ru a khoi em awangin chasang lo lekin khuma chuan amuran maya atan chuan thil pani ti lo thei lo omta pakhat na chuan adu tak a hmangai em ne na in then angai dona apani na chuan tlangwal dam rei ve to tak mai kai fa ne na in nei tura imbua sai chu angai tatlat bokani ma se adu tak sola hne na thil pakhat adin mun khir tak chu a hril ngei tur ani tlat ti chuan a chia hlo nu miriami chu a ko thuaya miriami hi ama angrual vel boka upa ani a kumrei tak chung chu thian thatak angin anlo in kom thina unaw ang chia in komin hlim takin an ti dun thin chia hlo le api angin an kho sangai lova thian in kom ngei tak le unaw angin an kho sa dun thina ni miriamin tabithi bianga mitui lo luang a han mu chuan a khoma chuan awa thu thuaya enga tinge ita enge thil diklo omta ti ina zot ta a tabithi chuan o miriam tuna mai chuan min zot te su hun kan nei chuan kala hril thowang che tuna tan chuan katana thil poimo tak mai pakhat iti ngei tur a omani ati a miriami chuan engthil po ni se kati emang ma se tapri te su tabithi chuan miriam zan in hian sola hnena thu soi ngei tur ka nei tlat mai ma se midang hriat ve chi chu ani lo a hnena thu cha iwa thlen theyangem tu na tanga darkar khat vela gas mani huan kilsir khata groto ge ta khan in mu arem le remlo hanzo tangche zan in hian le kha azir tur thu chu min shil ngei maya thu cha engamotal zong anei nge yanga chu tu ma hne na soilovin ka hne na arang thei angin iron thlen le don nia miriami chu chia hlo ho omna quarter tlo zak pa in solate in lampan turin gate chu akal pelta a kotlera temple lam kalna kong lam chu azo ta a sola hi jerusalema kumnga emo chau alakha sa a ma se atop lam kumthum emo chau chu gamaliel skula chuan alazira jerusalema alu kum khatna chu gamaliel skula lut theitura in bua saya exam test na hunatan a manga he Jerusalem rabbinical school mingthang takalut tur hian lut tur te chu an lu ma hian exam an be ma sapota chuta tling te chau chu skula chuan an lut theini solapa simeon hi tarsa khochwa kani a makabi sahun laya ti du da na nasatak alo omkhan palestina ramatang hian an tlan chhuaka ama hi apa angboka juda sa khota na mi in pele sa khongai sak takani a anpa fa hian tarsa khwa a farisai mitlem te zinga member an ni ve a simeona hian afapa sola hi sa kholama zirtin na thatak neya a hlo tlin ngei adu sak ema chumi awang chuan jerusalema gamaliel bula le khanen athonta ani sola chu tong zirlama te mithiam theibik takani a greek tong hi tarsa khwa a tong tual leng berani a latin tong hi sipaile sarkar hian an mangbik boka jerusalema an tong larlo tak pakhat aramik tong la chu an in chunga an manber ani boksi jerusalema alolu atang hian hebrai tong hlui to tak ziak dan le chiar dan azira heng tong chi sang te hi gamaliel sikula hian an zirveka achan chu judasa khothu cha chu mi zong tan ani zia ti lan nan le nam sang te khosa zia lak khom nan an zirani hemizan hian sola hian isaya le khabuzial ziak chonna an ho tu pa hne na tangin a ho a bati enga akeu mal lai chuan kongka kikri ashita a lolu dro tunge ini aloti a ponami chuam kapu jason akania meiche pakhat ge ta hi a omreng maya nangma mu che adu ani ome a man mo mel le ngal a hanti a sola churang takina thowa a korba apai loka jason a chuzuin gate lam chu apanta a gate a chuan miriami aloding renga sola chuan miriam enge heta iti a tabithi hi atel ve na nge ati a miriami chuam tello zan in hian mu nge che adu ani
tu na tanga darkar khat chung nge in gas mani huan kil khata groto ge ta khan in mu na in nei theyangem atita a sola chu ashil hai hle a engthil nge lo theng ta tia in ngai to buai deuh tak hian ti hian a han chang ngota engpo ni se chumi hmuna chuan darkar khat chunga lo nga chu ka tumange ani le I hong lam chu karon thla du che angem kongpui thleng chau tal chuan karon thla ang che o ati a miriami chuan alom om ngotang chu ma se man hmoang ati a an panhi chuan kongpui anasa in lampan na kong chu zo dunin man hmo takin an in thla ta a anas alal in kong an thlen chuan miriami chu ama chawina kalta a anas a alal in gate pui bera anas alal in gate pui bera chau lutin tabithi room lam chu apan ding ta a tabithi room avalu vele tabithi chuan ngaklel tak hiam iwa mutheyem aloti a miriami chuan mutheye darkar khat chung chuan mu ngei che atume irwala kalo kalvete anga yangem a hanti ve zung zung boka tabithi chuan don lom ni kamamo ngotang che atimaya ma se apa shil lova gate pona han chwa dai mai chu thil har satak ani tur chu a sherenga tongpo tong ringam lovin zoite te in an in shil rusar sar renga thil ti dan tur te chu an soi sep sep reng boka chialo ho chen na in sir twal zol chon hnuaya an kal thadunang chuta chuan reilote an chol ri anga chumi zo a chuan char lam ge ta chuan an put chuak thei mai don ani ti chuan an thil ruam man ang chuan an put chuak tawata temple pan na kongpuya chuan zoi muangin an kalta a olive tlang chipa thade cholam lo chuak no riai chuan kong chu aron chhun eng raya farlong ni amovel an kal hnu chuan kongpui tang chuan an penga kidron lui ruama korte pakhat pan chuan kong an zong thata zoka miriaminen chuan lungkhok rok tak tak kara chuan an chuk thata zela miriami chu achak deuh zo ka wangin ma ashwaya tabithi chuan akor fe ma avwana chutia kalzel chung chuan korte an juk thleng ta a chu kora lung in do kai chu zo in korte chu an kan ta a chuta tang chuan gas mani lu na chu pen zahni emolek ani to a tabithi chu achaw hle maya athan te chu atla phing pheng boka chutiang taka an khosak na chuan aril rupo atizaw thaw hle a chutiang taka ha thak le boy butin ankal ani ti reng alo hre chang to lova miriamin nuam taka thut theina turata na alo bua saya chuan thu in ruto ge tatanga sola thom ron nei hun ngak chuan an thudun ta a heti lai vel hian sola po in gate chu alo thleng reng to a huan thim deuh lai te chu thirin alo thlek kwal dak dak reng boka korte tabithi te kan kha an kan na chhak loka kanin mundang dai atangin gate chu alo po ve hi ani a tabithi chuan zoite arol chwa pa in a han panta a abana phara traphliam hliam chungin sola oma chuan abei ta thlop maya tabithi chuan tholop hlop hian o sola thil engkim mai hi awarap thak te lul em nget takina ko a asoi zom zela kalte thutna mun rem chang zongin gate chung lam ipan phot te ang ati a ni danga an omdun fo to na mun pan chuan in kai ko rialin zoi muangin an lut ta a ti chuan sola chuan enge thil diklo omta tabithi keima thil ti a emni ati a tabithi chuan nilul love kapa in nangne na voi khatma in mule to lo turin min shilani chuba ka putar hausa cho he hu takmai minei tiratum tlatani ati a o te chu aloi zo vek to a bahla deuh takle changkha takhiam asoi zom thei shrama theile theilovin a unau pa chanchin te puithiam lal office chanchin te tempula bazar an siam thu te le apa in a hmangai na le rin omna ama ne na hlan tura adu thu te chu ashil taveka solaril ru chu namen lovana alonita ana san ne na kala tabithi ta na dil sak tlut tlut mai chu adu a
ana sa chanchin hi temple pui thiam te hnen atanga alo hriat nual to awangin ti hian ati tangota tabithi ipa thu chu I oi ngei turani chu bak kong dang a om talo ati tangota tabithi chuan kalmai a hantuma ma se atim le dewa sola min hrirengla kadu ngot mai khovela hian nang tluka karil ru hne tu an omlo ka thei ngil to ngai lowang che nang po in min thei ngil bik su ang che a hantile shama sola chuan tabithi te reng mai engtin nge ka thei ngil thei to te lulang cheni jing tin le tlai tin itan ka tong trayang Abraham pathian chuan a thlanhnuai da in veng him chero se ati a ti chuan an invon na chu an thla a tabithi chuan Miriamin huana alo nga na lam chu apan santa a atuk zinga chuan sola chu Gamaliel hne na akala azirna azo na turata na exam tula piang chu exam na nei ngal vut vut adu thu te chu ashila kan chung kwa ka chua san na hi rei to ema in lama hon ve ka du to ani atimaya tabithi le kaifa te in neya Jerusalem om adu lo thu chu asoi lang du lem lova sola tu tarsa khwa a akir le chuan a chua san lai ai khan danglam hle to in asia ma se zoi zoya a han chen tlang nel le deuh nu chuan thil danglam te chiam chu ala om shan lo amaril rupup dan le nung chang lo danglam ta chuan a hmu danglam tir mai zo kani ni tin englai po a zoda sa khokhir khan tak obbe na hnuaya kum nga zet alo khosato a puithiam hoten khowar sin sia nana to torot an han hamrik temple hungna kol chung lama tanga ron ri chuak roi thin te tlai lama in thoina an nei na hmona tanga an halral thil hlan an hlan na mei khu te chu khopui chunga te chuan an jam tak chi chei thin ani kha Rom governor le asipai te po in juda ho sa khopom dan pathian pakhat chau a omani ti nget taka anrin na te chu an ngai poimo sakin anja der sak thiam em thin tarsa khwa a po hian sola chu namtlem te rom danina ahum hal le ven him sa khorang sang bia tena an chim ral lo chau te zinga mi ani ve a tarsa khwa a sola ril rulwa tu le a chen tam na mun ber pakhat chu sunagong ani a tarsa khwa a alokir le hnu a cholni ma saber tlaya chuan apa le midang zuda sa kholama mi in fe fu ve deuh then khat tenen kumza lai liam to atanga an thla tu ten an lo ti thin to angin pathian biak na hun nei turin sunagonga chuan an kal le ta a he sunagong hi Jerusalema pathian betura kalkher ngai lova pathian biak du na nei piang te ta na ni a tora le khabu te le zol nei te thu te an sia thina Davida fakna hlate an soirwala thanem ngai takin Jerusalema muanna alo om theinan an tong trai bok thin Gamaliel sikola azirna chu thatakina beya sa kholama in mang deu upa ho chuan tora bible thu azir hriat tele Israel te be seina a nget takarin na ane ziate an hmu chuan an lom hle a kar khat zet aliam hnu chuan sola chuan a hun hlutak chu apa ne na na tho nan a mang tanta a apa Simeon hi puan in kai tu hausatak le muingil takani a sola hian sumdon na lam thil hi Jerusalema akal ma khan lo be ve thin to ma se abula tanga engkim mai chu zirchop le angai don ta ani tabithi chu aril ru a alo lang le zau thina ma se tu hne na ma a ming hi alalam ringai lo a chanchin kim chang tak hriat na anei lem lo na a kaifa le tabithi te in nei na chu an hun ruat ang chuan engkim an pe felvek thowa milar tak chung kwa an lo ni ve awangin an in nei ni po chu an mang ro pui hle a Jerusalema pui punni a chuan alaro pui berhial o me ramhla le hnaya mi som te po an kal thale an in nei na an zo hnu chuan mole anei tu te chuan zopa khwa a an in sak zo hlim hlol lampan chuan an kalta a
pui thiam lal ber thar hapta khat zet aliam ta tia chuan Kaifa le anupui te chu zopa khwa tangin anlo kir le to a in thar lu ati taka khosak dan po ala buai but deuh ri hle a Kaifa hian an in nei ma khan tha engamati chung chu anep noi zor na dora hian in chung cheina lam thilte alo la khom vek to a tabithi po chu in chung rem fel vel le ti fai velin abuai thei hle a he an inthar hi anasa in atanga mel chanve emole kahla ani a tabithi le miriami po chu Kaifa sumdon na lambuai puya athang bo hlan hian anlo intlo po ve deuh reng boka anase chu chuan puithiam lal ber thak dan turatana an thil ruam man anga Heroda ne na tanga thumu engma anla nei hri lo wang chuan beisei takin thil lo thlen dan tur chu an soi ro zeu zeu renga nikha chu tabithi chuan apa awatlo a apa chuan phur takin chibai alo buka Heroda ne na tangin vo in chu thuhriat ka nei sin thil engkim ati felto karle maya engkim ti felvek ani theinan chuza aron tir nge nge a Kaifa po kha han shil ngal la heta kan ti na a hian lotel ve se kadu ani ati a tabithi chuan o kapa awamakte tlat ve engma asoi thadu wak lo na a alungai dewani ti chu ka shemai takana kan thudanga lai chuan chuza hne na chuan anupui ron hruai ve turin ilo ngen theyangem annu ne na in kom kadu ngot mai in nei na khan kan in mude uwai ringota han kom deu ka chak ngot mai ati a ana se chuan nula fel tak chu ivalo ni em Kaifa chu awan nei ngot mai anas chu athil tia a hlotlin na chuan ati eng thol ve hle a nite renge a chuza nu pui chu kasom tel ve nge yang aming kha tu nge ni kha ila hre thei mayem ti in a han zot ve le a tabithi chuan sha e zo ani ni kha kan ti dun fowa kamingai na zong takan nge nge sin ati a kar khat aliam le nu chuan chuza le anupui zo ani po chuan ana salal in chu anno theng ve ta a dan pa ngaya chibai han in buk ton nate an neya an han in biak liom an han in biak luam no chuan mi paho chuan mei che pahnih te chu tu ma ti buai theilo na mun tur room pakhata chuan an lu santa a an han thut fel nu chuan ana sa chuan thu a han tana mani lokhan Heroda ne na tangin thu tlem kadonga puithiam lalatana Kaifa kan han thlang chuak po hi min pom pui theita ni omin aron soi khamule puithiam atana han nem nge na hun lo ruwa manril ruk deute inei to lo mo ti in chuza lam chu a han hoya chuza chuan ruwa manril ru ve thove ma se enga mothila inrem siam na kan nei masak le phot anga yang ati a chu athu soi chuan anas te thian dun chu abara khai hle a lungni zan lo tak chung chuan an in melton seka anas e chuan ti hian a han zot let ve ta a ka hre thiam ta hau lo mai manzana kan in mu khan engkim kan soi fel vek to a kalo nga yesin kan thu po a in mutlang viau ani khamole a han ti ve tangata chuza po chuan anlo in rem siam to nate a han chui le ta anui deu sak ringota chung thil lam chu kalo ngai to ale to hleinem ma se Herodan thil then khat engemo in shet thiam nge ta na adu te a oma pakhata chuan puithiam lalber na tho dan mu mal lo tak mai hi a kham ve to a tuna Kaifa ngei po hian chung temple in rel bol na a ti turte fel taka ati theilo ni chuan lal Heroda chuan apai thlathuai du mai don ani chung chu ishe thiamang chu mo anas a hanti a anas e chuan e kapu ka hre thiam khop mai Kaifa hi chuan atlin nge yang ti ka hre chiang ani alo ti ve a chuza chuan Kaifa lam hoya in herpa chuan puithiam lalber te na chan pual le ti turte chu ishe hne via vem ti in a han zota Kaifa chuan sia e kapu ti in a chang maya chuza mit mengrum tak mai chuan ana salam a hoile tak thuaya wang chuan Kaifa chu a thlamuang le deuh huaya chuza chuan thildang le a chuan juda ho zinga buaina lo om neu neute Heroda hne na in ron report thuai thin lova baptist tu zo hana po hi kanchel lo man thelani hi a han ti le a
chutia an ti zet chuan Anas apo asen ta ap maya ti hian an chang ve le shama ma se Heroda chu baptist tu Johanna le athu cha puan thina te lozil turin kati khamole ati a chuza chuan rum takamel chung hian ti zong iti ngei mai ma se makaris asa atan dai to nu in ani iti ni eng chuan nge han wan tir ta che a heng in lama buaina chu soilo ramri shul vela ngot po buaina hi chu kan nga tok le asin a han ti le phiar mai si a Anas chu alung nur ta hle maya athil ti achuan ve em en thatu alo tir ve thin te chu alo thon mai alo ni ta si a Heroda ma a adin mun chu ader thong tan hle a ti hian a han chang le shama lal chu ti hian han shilang che heng buaina ang chi thil reng hi alo thleng le to ngai lowang buaina cho chhuah tum an om le om lo en thli thlai turin en thatu po pahni lai kada ta e atita a chuza chuan ole I thu chu kalo shilange ma se ama hi ka hre chiang ve thokat le in ka sia man angot kha chuan in tha da to lo ula a tha in ka sia tuna chuan kan hre thiam tlang to in alang boka kan ti tur lam kha in soizom to te ang kan thil ti fel tur lam thilatan khan kar ni nu a heta hian in mule ila a that karing in rem chang ve ang chumo atita a Anas chuan ni e a he mun lama hi chuan har satna engma dang a om lawang Benjamin a po in kan thlak tur hi chu a hre to e manga alom ve viau chuan karing mi pathum te chu do kan hniam te kil chuan an thu khom laya ngoi rengin ma ni ril ru an kom miala an suang tu te chu an mela alan chwa hlawin an fim khurtlang hle a chuza chu a tho ta uaya Joani va mu a hon mai ani kadu tak kan tlai lu tuk to mai the ani ati a tabithi le Joani ve thung kha I han thlir kir ve lok te ang tabithi le Joani chu mun shana anlo in kom ve mal boka an bo ruak chu chuza te in kom na bo ruak nen chuan adang le a tabithi chuan zan ina ilo tel ve thei hlau chu lom om ka tingot mai in nei ni a kan in kom atang khan in mu le hlan hi kalo ngak hlel te asin le ati a Joani chuan keipo lo len hi ka chak thin ngot asin chuza hian engmo chang chuan azin na vela mi hruai hi a chak ve viau thina a hnena po hian ka cheng tlem na leilenga ma se tun hnai mai khan Heroda birthday lomna mang turin kan han kal ve a takana Heroda birthday zan hnung ber chan chin kha ishe takem baptist tu Johanna thi thu kha ishe lo po ani mai theye a han ti a tabithi chuan kalo hre thoi ve de uwaya Jerusalem atang po in thil om dan ngai changin mitam tak an kal ve takasin a chan chin chu ka hretam lo hle mai tu nge ani a engwanga ti hlum ngot nge mo an ni le a han ti ve a Joani chuan khoya tanga local nge ani phei chu ka hre chi abik lo na a thalera sim na le baptisma chung chang au pui tu ni in alang Herodan a unau pa nu pui anei sak chung chang te po hlau na nei map lovin ado dala mi pui te acho boizel an hlau wang le thu soi to lo tura an du awangin an manta a makarika sa an tan tir ta a Heroda chuan a takin Salomi alam tira lom mana adila piang peturin ain tiam ta a Herodingen na angin baptist tu Johanna chu an ti hlum ta ani ati a tabithi chuan ama chu kom na te inei to rengem a han ti le a Joani chuan nation lo ma se atan ma khan Jordan luya athu soina a ka zukal ve a mi mak danglam tak zong ani ngot mai mi then khat te chuan Eliza thito kha alo thole ta anga an ngaya then khatin Mesia local tura chu ania an ngai bok ma se ani chuan local tura konglo bua sai lok tu chau ani thu a hril thin dik takin lung ina atan lai po khan Nazareth Isu hna khan local tura chu ani nge midang kanlangai chang ri don ti thu zot turin azir tirte atir nge ni kha ati a tabithi chuan
tun nai mai khan Nazareth Isua chanchin chu kashe takasin zopa khwa akom lain bazar muna athil ti makchung chang mi te soi kashia asin ama chu I muto mial lo mo a han ti le a zo ani mel le mitmenga chuan phurna alo lang chuak nga la nia kashe chiang pasin kashiat masak na ber chu Capernaum khwa a sipai zaho tu Julius ane na tangin ani afapa chu khosikin athilek leka Julius chuan Isua chu amu ma lo chuan azong ta zela atopa chuan amuta nge a Isua chuan naupang chu ama mulem lovin atidam tamai ani ome ti chuan keipo chu thinlung ngui le chaw tak mani nun na hial po lak du khopa mang an na ka to awang chuan Julius chuan asan chin kim chang takin min hril ve ta a tabithi chuan zoani ngui le lungnur takalo om thin ani chu thil ni thei tura ada meu lova mi hrisel tak le harwang tak mongjang ve vo tak ani si a engtin nge atia khonga in thil om dan chu min hril ve te ti in angena zoani chuan Galilee dil kama lal isuan azirtir te hena thu a soi thin na a kalfo thu te chu atlang pui devin a han hril nuala atopa inti pachanga azuk po ve tak roi dan tele ama tan pui tura angen tak chot dan te chu a hril taveka khatiang taka khongai na hli rakhat melpu mishing kha kami mu to a hian an la om ngai lo min han ena kanun chungril zong hi min mutlang vek ni hian ka sia ka fanu iswal te chu ngaidam annita e khamuang takin kalla lalpan itana thilro pui tak ati sakche hi I chung te vasil ro min han ti ta a chu vele ka phurit zong chu thok le khata bota dua khian ka sia a kanun dan zong te chu alo dang lam zo ta vek mai ani chutianga thil lo dang lam tak dan zong chu ka hril thei ve kang che ma se amol thei ang ber chuan tuna hian limna le thlamuan na in kalo khatta ani hi tabithi chuan zo du tam tak ane ani ti a hremaya tabithi chuan heng thil hi chuza chuan engain nge angai ti in a han zo ta zo ani chuan ngai dan pahni aneya hetia hlim taka ka khosale ta hi chu alom viawa ma se thushil tu zin vel chu han zuya han kop tak ero chu arem titlat lo ati a tabithi chuan ani po chu azui tu te zingami ani ve deuh ti na ani mo chu a han ti deuh ha a zo ani chuan ni chi alove Isua chu pathian ron tir ani chu aring nge ni in ka sia ma se chu thu chu han soi chuak vai se chuan Heroda laka adin mun a hlo thon om dan tur chu a sheve vekani ati a tabithi chuan o John kovel mun shanga hian kan chenga kapa le kapasal nge po hian taksa emo thlaraw emo thole na hi zukring hau lova heleya kan mita kan mu thei ngei le kan khoi thei ngei bak chu engma hi rinan nei lo ma se heng ithil soi te hi nangma a chuan an dik vek si anga kongthen khata chuan ka thian thatak mai pakhat Gamaliel sikula zir thin kha min hriat chhuat tir ngot mai ani kha chuan Israel te tana pathian rem ruat tana khan rindan nget tak aneya Israel te sheom taka rabe na le mu sit na hnuaya kan om na lakata pathian chuan chan chuak tu alaron tir don ani ti a zol nei ten an lo soi hi a ring tlatani ngoite Isua hi pathian ron tir ani iring ve thei mai lo mo a han ti ta a zo ani chuan pathian hi ahne na a om ani si lo chuan hetiang renga thil makti thei hi tuma kala mungai lo chuba ka Isua chuan he khovel hi aram ani lo thu ni tin mai hian azir tir te chu a hril cham chi boxi a aram chu mangai na le felna akhat ani thu te a hril thina he khovel hi aral huna aram chuan kin ni anei to don lo ni omin asoi thin ati a chuza chuan anupui zo ani chu ho puya aron som ta si a tabithi chuan zo du le hriat du anga ngei mai Anas le Kaifa chuan tabithi chu engthu nge an lo soidun ti an ron zot lem lova tabithi po chuan an thu soi chu hril atum bik chuang heklo
ama ero chu reilo te a Nazareth Isua ming hriat achak na le mu adu na chu alo zual tatial tiala karni chung zet chu tabithi chuan a hun chu buai reng rengin a mang chho hun engemaw atang to khan Kayafa temple puithiam na tho na turata na puithiam kor tur te chu Jeremiah ne na anlo order to a ma se thil dang ti fel tur le en fel tul tam tak ala oma hetiang lam kong hi chu tabithi ne velam takani a hun zong zong hi apa na tho na muna lo mangral to thin ani a unau pa te zong zong pu in puithiam na chu an thok kim deuh vek to boka ma se Israel te sa ko hruai tu lu berle thil ti thei tak nu pui han ni chu atan chuan thil thar tak ani tlat bok sola po kha han hriat chhuah le chang anei fo thina a pasala chung chang an ti fel ni te chuan lo om ve atan adu hle a ma se tarsa khwa a om dai chu a tha zo ka angai bok si a Kayafa puithiam atan an ruat fel ni tur po chu alo thleng ta a Heroda po lungni mel lo tak le athil ti tura tuilo mel em hian akal chura Benjamin po in apui thiam lal ber chin chha na ornate mitri anti chu amani khan alo da fel vek to a Heroda chuan pui thiam lal ber chin chha na ornate mitri chu Kayafa lu chunga chuan angat ta a abula ding te tan po a hriat tham manglo tur hian a han cham pual vel no a ana se chuan pui thiam korwar moi tak mai chu alo kenga Kayafa chu a han hak tir ta a kumkho atana pui thiam inita ti in samzia kami kha a han cham chuaka an hun ser anzo chuan Kayafa le Anas chu mun thiang lim bera chuan an luta tlailam in thoina rongbol na chu an thok tlang ta a Nazareth Isua Kayafa chu thunei na pek ani no chuan Judai ram le Galilee ram vela en thatu an tir te report lo ngai changin Anas nen chuan an buai dun hle thina Anas chuan kan har satna tam taka nang ne na thil kan han ti dun thei hi chu ati zia ngut mai Benjamin anen kha chuan kan in puiton lo te asin ma ni chawa phurri than phur chu a hu phur om thin te asin le kan en thatu ten thil an ron report le huna po hun kan man dun dan tur te chu irwa man thei mai ka be sei ati a Kayafa chuan atul anga hun khoral chu ka in huam khop mai tabithi kota ka hna le sumdon na lam thil chu hun tam tak ka nei thei jok nan ti in kada fel vek to alom ati a ana se chuan atha ani chu Nazareth Isua anti nen hian buaina chu kan la nei don ni inalang mipui tam tak a hip to a rampum maya hian athil makti chungchang hi an soi huai to mai si a Jerusalem hnaya alaron langri lo hi chu kan van nei ngot mai heng lai vela hian han chena se chuan buaina za khwa kan tok ani ngal mai ama hi alar na sato mayania ati a Kayafa chuan angai thangun hle a Israel te zinga mipoimo ber mai ani zia a han ngai to chuan alom ril ru hle a tlai khat chu Simeonan thil engemo apuan na a anasanen pindan pakhata hian an thu a Simon po chu aphur hle a Galilee dil kama athil mu te report tura Jerusalem chu khothim ma nge ya ron thlen adu awangin man mo takin ahun aron manga anase chuan iha mel hle mai thil i report ma in ei turte kan lamtir photange heta hian karon laktir mayanga chu ei chung po in thil chu isoi thei thawalom chu a thaberang tiro a hanti a Simona chuan kalome kapu karil atramin ka chaw ngot mai ma se Nazareth Isua thilti nunung ber chu in lo hre to a kan ngai ngot chewa mi puina satakin anjui hum ma chia kha ka hril to che a mi ati dam chungchang te po ka soi to kha ama ero chu nimin pia mai khan thil mu nom le danglam bik tak mai kala muta cheu mai mi pui sanga vel lai mai chuan Galilee dil saktlanga athu soi an lo ngai thla thuap maya eng thunge azir tir ber ti in Kayafa chuan Isua chungchang report adon hnem to luat tu ka wanga ngui ruai mai ana sa hnen lam hoi pa in athu soi lai chu alo pot chata
chuba ka iswa zirtir dan ala hriat lai te han soinon le po a phal sak nga la Simonan aza vevel a report to tia chuan chia lo hian eitur aron choi luta ana se chuan Simona chu a chu ei ma a report tlang pui han soinon le phot turin ati a chung bak po tam tak mila hril theyang tlanga mipui ho chu engtin zel mo alo ti a Simona chuan ani take kapu darkar tam tok tak mipui te azirtir no chuan azirtir tenen an thu ho ta a ti hian zo na an han peta a heng mipui zo zai hian khoya nge eitur an zonang an han ti a ani chuan azirtir ho zinga pakhat chu ti hian a han zot ve a enga nge heta hian eitur chu nangnin in pek mai lo ti in chuta azirtir pa ngai dan chu apel ve ta dewanyang makti takin mipui chu zo zai mai chu eitur pek sen chi an ni lo tur thu a han hril ve a iswa ero chuan mipui hei zo zai zinga hian chofun keng pakhat ma an om lovem ni ti in a han zot le a zirtir pakhat chuan mi panau pang pakhatin chofun tereute anei thu le chu chofuna chuan changper panga le sangha pahni chau a om thu chu a han hril le a zirtir tu chuan naupang chu a chofun nen a hne na ron hruai turin ati a ti chuan mipui te chu phai tual hnim chunga chuan mi somnga te in an thu khom sang ta thlo maya chu chofun chunga chuan akut a han ngata a van wada ka malsom na adil ta a kathil mu churin harsa katingot mai zirtir ho chuan mipui sanga zet mai te chu an kham fel vek ma lo chuan cho semin an buai ta zak maya an ei kham vek nu chuan iswa chuan an ei bang noi chu rut le vek turin ati a bom rang tam taka an la rut khat ner nur mai nia a han ti a chu vele anasa chu athin rim ta thut maya Simon zu engzat chau nge I in nge nisa in a em a che em ni zok heng thu ho mai min hril tur hi chuan local ngai su ang che hetiang mai tan hun kan khoral man lo ati ta phiar maya kai fa ero chuan cho an ei kham chuan mipui te chuan engain nge an ngai min han hrilte alo ti ve thuaya Simona chuan chu tak chu ani ka hril du che u chu then khat te chu an hlim em maya he mi hi min chandam tura pathian thu tiam lo theng chu ani hi ho u lala isia mang u ti aputar pakhat lo aw lo hi ka sheboka chu vele midang po chu tiang chuan an aw ta noi mai ani ka hril dot mayang che u zu ka in lova nisa po in min em a heklo ati ve ta maya ana sa chuan imi te po in zui an om ve elo a han ti a Simona chuan ome a keipo ka kir le hiala lom ti in a chang maya ana se chu angoi ta deuh renga tun ma hun kha le chena alo la to ngai lo Simona meu po chutianga alo om tak thu a han hre ta mai chuan aril ru po atinuam lo ta hle maya Simona hna chuan Simon ngun takin ngai tharo mipui I han soi ang chi chu Galilee a thlenga tan po a that lo te lul nen Jerusalema lo thleng ni lek pheise chuan a thalo le zwal don ani ngun takin lo en thi thai rengla Nazareth Iswa chuan Jerusalem lam ron pan anga alan phot chuan iron report thwai turani ti in a tha ta a Simona kalnu chuan ana sa chuan Kaifa lam chu hoya Kaifa engain nge ingai tak le a han ti tangota Kaifa chuan Anas angai na ka she hau lo mai le ke ai chuan ilo dai thui to zok le boka ke zong he thil hi katan chuan thil thar pui achanga ngai dan han siam ngai na po ka shilo a reng thu a Simona hi eng ang che arin ngam tur chi nge mo ani reng le a han ti ve ngota ana se chuan ani hi chu kamirin om berte zinga mi ani a hagya thalo veka chuan a thaberang ka hria thei china thudik lo le dot thu a thlen kala sengai lo boina kan to ngei tur po min pumpel tir fo ani ma se he thil hi chuan min bara khai kher mai ati a ti chuan report dang le dik tak loi si thubel chian dol tak si chu alo thleng deuh reng tamaya Kaifa le Anas chuan rom sipai ho te fui pora mantir dan tur ringot mai chu ngai to in thil ti dan tur an ruam man velta a
Kaifa chuan Nazareth Isua bok te kut ni ron mang tura Jerusalema alo kalani chuan kan fim khur hle turani ang mipui te hian zol nei anga an ngai tat maya dik takin then khat phei chuan Israel te chandam na tura miruat ani an ring hialasin rom ho nen hian kan in ngir ngo kan in ngir ngo tir theyangem o kan thei lo chuan lo thita po ni se mo chu keinin phur lovin mi puiten an phur to mai don ani ti in arua manril ruk dan chu a han soi chuaka ana se chuan kan ti thei mai theye ma se mosia dan mangpo hian buaina chu ka then sak thuai thei nge yang kan thu hriat to ho atang khan mosia dan hi akal fo to rengani sanhedrin kan in mu khom le masak bera zo na ka siam nga langa ngai dan chu an nei thei ngal mayang engkong po in an mi pui bom hi kan mamo don reng renga inven thon nan reng reng po athadona Pilata Jerusalema alokal le huna thil omdan zong zong chu kalo hril ngal vek bokang ti in arua mandan chu a han soi chuak ve a bok te ku chu alo thleng ta a nima sela isua mel reng an la mu ve lova ni ni le ni thum ni thleng chuan a mel an la mu talo chewa ti chuan ku triak don ni tlai lam to a chuan tempula mi pui tam takin athu zirtir chu ngai thla in temple kailona chuan an lo thutlep tur maya ma se kai fa le anas chu an om ve lova Nazareth Isua lo thlen thu ero chu an hre ve thuaya kai fa chuan man mo takin anas alal in chu apan ngal thuaya anas chuan alo mu in kai fa he hun he anilom ni kan lo nga reng kha kan thanga a ok ta ngei mai le alo ti a kai fa chuan eng aya nge rom sarkar chha chungchang hi kan hanzo lote lulang ni chha hi kan choi turani lo ati chuan pilata hne na kan thlen nga langa chha hi kan choi turani ati chuan mipuiten an ngai nat na le du sakna kha a hlo ve dai don boxia ati a anna chuan chu ingai dan chu a thadon khop mai tak a hagya tha po alo kalin ka sia kan thil ti tur chu fim khur takin iti te ang zinga tempula ala omlai nge in kan ti theyang ati a ti chuan Nazareth Isua kai sara hne na chha choi chungchanga zo na zo turin mi an tir ta ngala atuk zinga chuan hagya tha chu Isua mai chana zo na an pek dan chungchang report turin alo lota a mel ngui dan atang chuan athil soi tur chu an the thiam sa maya ana chuan thut na po ako mu ma in engthil nge lo theng ta hagyat a han ti ngal phong maya hagyat chuan he pa thu soi ang reng reng hian tu man thu an la soi ngai lo anas ka shila che he mi hi minaran ngot chu anilowang atita a anas chuan thu a thak tak tak min hril hnem tok ta e engthil nge thleng min han hril thuai jok te atile ta hlur maya hagyat tha chuan Solomon hul hia pa athu soi mi puiten an lo ngai thak thuap lai chuan keini po in kan lo ngai chang ve taran maya athu soi te chu hriat po ka hre thiam hlom love mosia dan le sertan chung chang te a soi nual hi chu ka hria a thu an soi zo chuan reilo deuh an han chola mi pui te chu are hian an re thuap mai si a chuti lai tak chuan kan mi te zinga pakhat chuan ring fia leng long tak hian zo na han peta a zirtir tu tha chha choi tur hi kaisar hne na kan pedon nge don lo min hrilte a han tita a reilo deuh chu a han ngoi san ri a ti chuan poisa som tlang a han dil ta a simona chuan a ipte a han zena poisa tlang chu a han phorta a iso chuan la a ti hiana zot ta a he poisa a milem hi tu lem nge ni a tu ming nge chuang hi ti in a han zot let ta a simona chuan lalber kai sara lemle ming ani thu a han soya chu vele iswa chuan olsam takin kai sara thil chu kai sara hne na pe ula pathian thil chu pathian hne na atile tamai si a chu a chan na chu mi puiten anlom ema wangin beng cheng dang kan siam thei ta bik lovani ti in a han report ta a Kaifa chu azo na siam chuan engma hnem hnan na omlova a han per thel tamai chuan aril ru chung ril chu a khoi hle a
engemoti a ti bodan kong kan ngai to nge atul don thawani rom sipai an lo thokanga kan nam le kan khopui hi an ron ti chewek mai don ti na ani chu wangin mi puin kan tor hrep ai chuan mi pakhatin alo thi pha mai chu a thazok hle ani ati a ana saril ru po alo nuam le tadewa isoi angcha chuan Sanhedrin ho hne na soitala an thuti tluk dan po ishengal bok don nya ma se mi puite zeizia thir reng tur kan ni hi sherengang che ati a atuk le zana chuan hagya tha chu anas ne na report peturin alo lut le a hemi hi ani telin makkati tol mai temple kailo na tukin khan azirtira zo na tam takle khir khan tak tu ma chan thei om lo pui ama o tum ranin anzota ti in a han soile a anas chuan eng angzo na nge anzo hlom achia che in han soite a han tile a hagya tha chuan I thiante sadukai hozi nga mi pakhatin zo na a han zota meiche pakatin apasal alo sun ta a unau pa chuan anupui chu dan angin a chhomta a chutiang bokin ani po chu alo thile ta a unau dangte chuan anupui chu anro chung ngal zela chuti chuan unau pasari te chuan an nei kim ta thewa chu meichia chu thole ni a tu nupui bernge ani ta kang chutiang angmi chu an om nge ye kati na pheizong ani lo ta ang selati thu a kan zot ve mai che anya ti in zo na a han zot ve a anas chuan chu zo na thu a han hriat chuan tlemin a hlim le dewa engtin nge chu a chan ta ka chan nga ina a hrewak bik lowang le an tingota hagya tha chuan chuti mai chuan an zot dang bik hau lo mai chu zo na chu ti hian a han chang tatlat maya pathian le kha thu le pathian thil ti theina in hriat lo wangin in ngai swal thinani thole na a chuan nupui pasal an in nei don to lova wana van tir ko te ang an ni don to zo kasin ti in ti chuan sadukai te chu a chan na chuan ati thin urta em maya ma se zo na dang ero chu an zot ngam ta bik lova anas chu lungnur takin a thu a akor tlang te chu a khal nuapa atopa chuan hagya tha hne na ti hian a han phun ruta sura ama chu kan man theinan thu hre tur tu emo lo mu ngei tum ta che Kaifa hian Sanhedrin lam alo min theya kein pilata kalo mu thei bok chuan rom ho kutin rule kwa kan zen thei don ti na ani mai tu emo poisa du tho deuh tak kan payroll khan mu tur an om nge yang ati a Kaifa chuan anas kan hrimai theyasin thil chu thataka alo then theinan athu soi zong ngun takin kan ngai thave kanga ama kan man theina turani ang hun tam kan khoral kher lo mai theye ma se engtik nge pilata chu I mu theyang tuna hian Jerusalema a si lova kalhen ku thian alo kalve mia lang mo chule ati a anas chuan karing de ungot chu ania ma se thu achian le fel zok nan amalal in nge ya biak ron kadu a local thuai lo ani po in a omna nge ya chuan ama mutur po in kakal mayang ati a Jerusalem zan thim rui noya chuan hagya tha chuan an mi phiar ruk na thil lam chol san ri tur chuan a chuak tari a anas po chu ama chawa thil ruwa man thei turin an nu chia ta a ole tikhan high court in phiaruk na episode khatna taan chuan lo du tok tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode ni na min lo ngai thak sakle theu don nya